Fortune Delight hi nitin ka in thin a, zing lamah hian in nuam ka ti a, a changin a lumin ka in a, a changin a vawt ten ka in a, mi ti harh vang em em a, chuan antioxidant chak tak a nih vangin taksa chunga tleuh fai tha a, ngaih a ti tha bik em em a ni. Exercise lak chang te hian thakam leh tihrawlna ka nei thin a, hemi atan hian sunbreeze oil hi ka hmang tangkai em em a, a rim hrim hrim hian min ti harh vang em em bawk. Diet maintain nan vitates hi ka ei reng a, sugar leh carbs ka ei hian ka taksa in a hip tur hi vitates hian a lo block a, hei hian ka weight a maintain tha khawp mai. Chaw ei hma minute nga velah nitin mumthum ka ei mai thin. Vegetables ka ei that avang hian thil thlum pawh insum lutuk lovin ka ei ngam phah a ni. Tlai chaw ei hma ka ril aṭam hian New Plus hi ka ei ve thung a, thei ka neih ang ang nen te hian ka siam mai ṭhin a, Dawite nen pawh hian a tui lutuk, min ti puar rei a, amah hi chaw ṭha ni sa nghal a, in diet nan ka hmang ṭangkai em em bawk. Thauchhia leh thil ṭha lo a pai ve lo vang hian snacks ah te pawh ka hmang fo ṭhin. Naupang aṭanga kum upa thleng pawhin a ei theih vek a. A tui ril emaw a phut pawhin a ei mai theih. Naupang duhzawng juice nen pawh a mix theih vek bawk. Ka taksa tih chak nan Alpha 20C hi ka ei ve leh thung a. Chaw ei khamah mum hnih zelin ka ei mai a. Alpha hi immunity booster a nih bakah antioxidant tha a ni tel bawk a. Hemi avang hian kan taksa a thil tha lo leh tur peih chhuahna kawngah puiin tha a ti fei hle a ni. Zing lamah Fortune Delight ka in chuan zan lamah Kelly ka in ve leh thung a. Tea bag khat hi tuisa ah minute li nga vel ka chiah hnuin ka in mai thin. Kelly hian taksa chhung a tihfai mai bakah mi ti hahdam a, zan lama in phei chuan mut te ti nuam em em a ni. Mint flavour a nih avang hian in a ti nuam lehzual.